He video ah hianin Pu TBC a press conference Lawngtlai ami kan riak dawn a ni. Mahni ah khanin AMC by election a campaign na thusawi hit deuh tak Saski chungchang vela sawina kha rawn riak ve rawh min tia amaherawh chu silent period kha a ni tlat a ka hriat avang khanin kei ka fimkhur a. Channel dang chuan an riak pawp pawp a mahse ah fimkhur chu a tha ka tia chuvang chuan fimkhur hi tha ka tia chuvang chuan ka riak ve ta lo engpawh nise tunah hianin Pu TBC a press conference kan riak dawn a hetah pawh hianin thu a sawi tha ang reng khawp mai a ngaihthlak a nuam viau ang awle play tan ang aw. A hmasain Lawngtlai District MJ hruaitute, member te, zpm General Headquarters hmingin chibai ka buk cheu a. Vawinia inhmaa thuthar thehdarhtute, Vawinia kan thu rawn puan chhuah hi a zau thei ang bera min lo puan chhuah sak turin ka ngen bawk cheu a. A hmasain hei General Headquarters atang hian ka ding lamah hian Pu Eddie Zosangliana Kawlni, General Secretary, keimahni Policy and Research changtu a ni a, ah kan inhre thoin ka ring a ni hi chu. Kan sorkar hma lama Media and Publicity a kan GS, zpm min kaihruai ngar ngar thintu kha a ni a. Ka vei lamah hian hei kan District President Pu Lalramchhana a awm bawk a. Chu chu midang hi chu kan introduce vek tawh lo mai ang a, helai tualchhung mi kan nihna kan inhre turah kan ngai deuh a. Ah in la hre lo mai thei a zpm ina hetiang taka social media presence an rawn neih that na chhan te mi tam takin zpm chu social media an champion a ni an tih theih na chhan pakhat chu ih tuna Pu TBC an a rawn sawi Pu Eddie a hi a ni tih kha ka an rawn sawi ve mai mai ange. Vawinia kan rawn inlan chhan hi Chanmari MDC by election piah lamah LADC a VC inthlan general election kan hmachhawn dawn vang a ni a. A hmasa bera kan sawi duh chu zpm sorkarin ADC te theihpatawpin a duat a, mnf leh Congress thawhhonaah hian Thawhhona hian rei a daih dawn lo a ni tih hi vawiin hian ka rawn puang chhuak dawn a ni. Tlat mai a kha chu a pui dawn e, ngaithla zel ang. Kan hma lawkah Lawngtlai VC General Election kan hmachhawn dawn a, chu mai bakah MDC by election kan hmachhawn dawn bawk a. Khawngaih taka zpm candidate te min lo vote sak turin a hmasain Lawngtlai mipui te ka ngen duh a ni. Zpm in sorkarna kan siam atangin thlaruk chuang hret a ni ta a, sorkar hmasa lamah khan ADC ten hmasawnna hnathawhna tur chu sawi loh Council a inrelbawlna tur leh hlawh pawh daih mumal lovin an pe thin a. Zpm sorkar hnu hian an hlawh tur piah lamah hmasawnna hnathawhna tur vaibelchhe tam tak kan pe tel a ni. Hei hian zpm sorkarin ADC te a ngaihtuah zia a tilang chiang hle in kan hria a, vawiin in hma khan sawi duh a. A chhan chu nikumah khan LADC bikah te phei chuan vaibel chhe zahnih leh tlem te min pe a, kan indaih lo nasa em em mai a, dil pawh kan dil belh a ni. Zpm chuan i he lovin Zpm sorkar thar a lo pian khan vaibel chhe 70 zet pek belh a ni a. ADC te inrelbawlna turah hian kan kalphung dik tawk lo tam tak a awm tih kan hria a, chuvang chuan zpm hian siam that hna thawh tumin thei pa tawp kan rawn chhuah a. Chumi karah chuan nikuma budget estimate ah khan ADC pathum te tan khan vaibel chhe 505 chauh a ni a. Kum minah chuan vaibelchhe 612 ah dahsan a lo ni ta a, vaibelchhe 107 lawih maiin a bikin helai LADC te phei chu vaibelchhe 40 chuangin nikum aiin kan budget a lo pung ta a. Hetih vek lai hian Mizoram pumpuia kan budget punna nikum leh kumin inthlauna chu za zela pakhat chauh, 1%, chauh a ni. LADC leh MADC ah hian 25% za zela 25 dawnin kan budget a pung nghal a ni. Chu chu ka rawn sawi duh a, sorkar kal tawh te ADC sorkar chunga an thil tih thin dan kan thlir let chuan kan sawi tak ang khan sorkar hmasa ah chuan sum indaih lovin state sorkar tawn ngaiin an awm thin a. Zpm sorkarah chuan chutiang ngai lo chuan awlsam takin kan pe chhuak nghal a ni. Hei hian beisei let kan nei ve a, helai hmuna roreltute atangin tun dinhmunah pawh kan chiangin ka ring a, suspend tura tih a nih mek laia sorkar kan nei tawh loh karah pawh hnathawk engemaw zat lak belh an la ni ta cheu a, heng an indaih lohna phuhrukna te state sorkarin a hre lo a ni lo a, amaherawhchu Heng kan thuneihna hmang suala vote lakna atan leh chung leh khat vua leh vang inhulhna atan te a hmanga rorelna kan hman thin a hi. He mipui sorkar zpm sorkar hian tha a ti lo tak zet a, chuvang chuan a en pawh kan rawn en bik hle dawn a ni tih kha ka han sawi tel leh duh a. Siaha District ah MDC by election awm tura campaign in kan va kal a, nimin tlaiah kan rawn let chauh a. Chuta kan thil hriat chu tuna kan sawi tak ADC te tana state sorkarin sum a pek te hi bjp kan hlauh vang tiin thil a ni lo zawngin an lo theh darh nasa hle mai a, a pawi pawh kan ti hle a ni. Zpm hi nia an insawi dan hianin bjp nen hianin kan inzawm lo an ti mawlh mawlh a, anmahni lam atangin khu lamah Pu Richie-a te pawh ih NDA lamah thu dawn lo, India lamah thu dawn lo, a hran pahin thutna tur kan dil sak dawn a ni, an ti a. Chutiang tak chuan in hma pawn la chho in ka ring a, tuna Pu TBC a rawn sawi ka a nuih za thlak ang reng, a play leh lawk ang a nuih za thlak em mai. Tlaiah kan rawn let chauh a, chuta kan thil hriat chu tuna kan sawi tak ADC te tana state sorkarin sum a pek te hi bjp kan hlauh vang tiin thil a ni lo zawngin an lo theh darh nasa hle mai a, a pawi pawh kan ti hle a ni. Bjp hlauh vanga sum hi pe kan ni lova, zpm sorkarin ADC mipuite a ngaih pawimawh vang a ti kan ni. Zpm sorkar chuan ADC te tan sorkarin vaibelchhe 612 leh 7 zet a pe a, sorkar hmasa in a pek chu vaibelchhe 505 leh 76 a ni. Vaibelchhe za chuang zetin sorkar hmasa aiin a pung ta a. Hei hi hmaa harsa tak maia GIA Graninate kan pek danah salary leh non-salary a then hrangin inhman pawlh hleih thei loh a harsatna te a tawh avangin kumin atang phei chuan ADC te budget-a kan dah hi GIA hi General-ah a zavai deuh thawhin dah a ni a, ADC sorkar te hian an duh thala an lo hman ve theihna turin then hran sak an ni ta lo nghe nghe a ni. LADC bikah hian nikum Financial Year 2023 ni ah khan an budget bakah vaibelchhe 70, hei hi print ah khan tihsual a ni a, vaibelchhe 60 leh nuai sawmkua pakua salary atan pek belh an ni a, chumi bakah chuan cheng nuai hnih thlanmual kawng siamna tur SEDP la bang kha extra pek belh leh a ni bawk a, a vain vaibelchhe 70 chuang zet Helai Lai District Council hruaitute hnenah sorkar thar hian a pek belh a ni. Tun Financial Year-ah hian an indaih lohna hi an indaih ngei theihna turin budget-ah hian dah sak sa an nei a, nikum aia punna hi vaibel che 40 dawn a ni. Chu chu a mal te tein kan rawn sawi ang a, tun tuma Nikuma a indaih lohna kha kan hriat duh kan ring deuh a, 2023 leh hnih lia kan pek belh zat kha salary a nuaih 1699 leh 29 riat pek belh a ni a, non salary ah khan GIA ah khan Thlanmual kawng suspension bridge siam thatna chawngte luia siam thatna atan khan cheng nuai hnih pek bawk an ni a, nuai 1699 leh 28 riat bakah nuai hnih pek belh an ni a. Nikuma budget-a kan sorkarin a dah sak a kha vaibelchhe 211 leh nuai 20 chauh a ni tih kha kan hriat a tha awm e. Kuminah chuan 240 chuang teh meuh mai kan nei dawn ta bawk a. Heng bakah hian helai LADC bika kan ruahmanna tam tak hi chu Thailand a ni lo a, amaherawh chu a dawt lehah hian a aia pawimawh zawk kan rawn sawi lang dawn a. Tun tum MDC by election leh VC inthlan lo awm turah hian Engtik lai mah inngeih ngai lo blood group hrang hlak mnf leh Congress te an tang dun a, hei hi eng dang vang ni lovin thuneihna duh vang ngawr ngawr a ni tih a lang chiang hle a ni. 2022 kumah MADC ah inthlan a nih khan blood group inang miah lo na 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 chu. Sorkarna siam a nih khan thlaruk a daih lovang tiin kan lo sawi ve tawh a. Thlaruk a nih chiah chuan a ke darh ta reng a, a tu amah mahin thuneihna chang ta lovin bjp sorkar MADC ah thlaruk chhungin a lo piang ta a ni kha. Chutiang dinhmunah hian vawinia lai mipuite kan awm a ni tih hre chungin leh kan Congress unaute pawhin Vawinia hian Congress tel lova sorkarna siam thei dinhmuna insiam tura mnf unautena hma an lakna hi kan hriatthiam pui theih ka ring lo va, chuvangin VC inthlanah mahni ve ve a hma la chung si a MDC by election bik a thawk ho anga an insawina hi mipuite bum tumna nia kan ngai a, chuvang chuan Congress mipuite Kalphung thar sorkar a that zia kan sawi tawh atang khan he District Council tana hmalakna a neih mek te en chunga zpm candidate min lo vote pui theuh turin ka rawn ngen tel duh a. A politics level chu sang rem rem hle mai tuna mi kha han comment zui vak ngaihna pawh ka hre lo. Blood group a rawn tih te kha tawngkam a rawn hmang thiam khawp mai thukhuh deuh mahse chiang deuh awmze nei deuh ang an rawn sawi fiah tlat mai. Kan hriat theuh angin Siaha halam an lo thawh ho na kha kan sawi tawh a nih kha. Tunah pawh hian sorkarna lo siam ta pawh ni se rei a daih dawn lo tih a hriat sa reng a, a thlamal pawhin sawi ila an daih rei zat tura hi kan sawi sual tam awm lo ve. Chuvangin thuneihna hmang sual a, kan kal tawhnaah te, back date-a employment hna lo inpek te, dik lo tak maia council hruaitutena thuneihna an lo hman thin a hi hnawl tawh a, kalphung thar sorkarah LADC mipuite hian vaibel chhe zahnih chuang nuai singhnih chuang hian kan inchawm zo ve tawh dawn ti thei rilru pu He zpm party hi lo vote turin ka rawn sawi nawn leh duh a. Mnf hian chakna lo chang ta se tun dinhmunah hian an MDC 12 te nen full majority an la tawh dawn a, Congress hi an mamawh tawh dawn lo tih a chiang em em mai a. Chuvang chuan vawinia Congress unaute hi bum an ni tih hi chiang takin vawinia hian ka sawi duh a ni. Hei ngawrh alak. Nia an ngaw rawh aw. M entir nan Congress chhung Congress chungchang ringawt rawn sawi ta se chu Congress chhungkua ah eng nge inngeih lohna siam a tum a ni tiang zawng khan a sawi thei ang a, amaherawh chu Pu TBC an a rawn sawi khi chu chutiang ni bawk si lo a chhan chu chhungkhat khan ni bawk si lo a, a thil rawn sawi party pahnih khi eng nge kal hrang hlak. Amaherawh chu engemawni issue avanga lo thawk dun kha ania a interesting khawp mai. Chuvangin Congress mipuite hian mnf candidate vote hi a batna an nei lo a, Congress mipuiten zpm min vote pui theuh turin ka rawn sawm nawn leh duh a. Vawinia heng kan rawn sawi chhuahna chhan hi thudik tak tak kan sawi tawh thin a, MDC hi inrelbawlna hrang a ni a, Chutih mek lai chuan state sorkarin mahni thuneihna hmang sualin sum leh pai te hrek sakin harsa takin vawi tam sorkarna an lo chang tawh thin. Chutah chuan mipuite leh MDC a thawkte pawhin mawhphurhna kan nei a, kan sum hmuhte mahni thuneihna hmang suala chhung leh khat vua leh vangte vulhna atan kan hmang nasa em em a. Nichina ka sawi tawh ang khan Council-a hna kan lak dan zawng zawngah te, kan invau danah te, thuneihna kan hman sual nasat zia te, budget thla thum hnuah pawh helaia kan hruaituten vawiin thlengin budget an la phar ve thei loh nachhan te hi mipuite min zah lo hle in ka hria a, a en pawh kan en bik dawn a ni tih kha ka han sawi duh a. Vawiinniah hian Congress mipuite Bjp mipuite, mnf mipuite a tha bik a chhe bik tih sawi tura lo kal kan ni ve lo a. Keini chuan he zpm sorkar kalphung tharah hian mipuite hmaah thil thar kan thlen mek a. Sum leh paiah direct in an kut a pek tura hi khawngaihna rawn dil tir kan tum lo va, sorkarna siam tura thlem kan tum bawk lo va. Mipui aiawha thlan te hi kan zahsak em em a, tha taka thawk turin kan duhsak bawk a, amaherawh chu kan hmuh chian em em a chu vawinia hian helai Chanmari ngeiah pawh MDC a thawk ho chuan VC kha thaw ho pui ve mai awm tak a nih laiin Congress mipuite tan chuan khawi zawk nge ka vote ang tih hriat har tur tak a ni. Chu chuan an thawhhona that loh zia kha a star lang chiang em em mai a, hetiang hnuaiah ram rorelna a kal thei ngai lo a, he sorkar hi a nghet tawh dawn chuang lo tih hre ran chunga zpm kalphung thar lama elected zpm candidate kan nei hmasak ber hi lo vote turin mipuite kan rawn chah nawn leh mawlh mawlh a ni e. A ngaihnawm hle mai. Hemi channel rawn ti chhuak tu hi Pu Mangheta a nia, ani hi saw lam Lawngtlai lama kan journalist a nia. A channel ami hi hmanah pawh ka react thin. Tin, website a nei bawk a, a website link te pawh hi description ah ka rawn dah ang a. A ngaihnawm vet vet khawp mai tuna a thu rawn tih chhuah hi Pu TBC a sawi tawh ang khanin hmani ah thu hit deuh a react a, a sawi a, kha kha chu nakinah ih AMC by election inthlan te hian zo se maw? A tul chuanin kan la riak ang a, channel dangin an riak tawh a, mi a hmu tur ten an hmu vek tawh tho a khatia bakah ka fimkhur hrim hrim a keimah kha kha vang khanin ka riak lo a, tuna a rawn sawi tak ho kha pawimawh khawp mai. Ahh zpm ah chuanin an sum mamawh kan pe nghal tih ang chi te zpm sorkarin ADC a duat mnf aiin sum kan pe tam. Tih te kha ania by election chungchang sorkar sorkar hmasa ah sum an indaih lo a, chuvang chuanin state sorkar an tlawn a ngai thin a, zpm ah chuanin min tlawn a ngai ve lo va, sum an mamawh kan pe nghal mai a, tichuan bjp kan hlauh vang a, sum pek an ni lo a, mipui kan ngaih pawimawh vang a ni tih kha min lo hriat sak ru a ti a, tichuanin sorkar hmasa aiin vaibel che za chuangin pawisa kan pe tam a, helai a thusawi pakhat eh. An inang hian ka ziak a, ACDP a bang extra kan pek belh tih te a hit thin khawp mai. Mipui in enge in ngaihdan saw lampang saw nia, sorkar kha a mumal lo, a mumal lo rei riau mai a, tunah hianin enge a an chhoh dawn zel. Ahh mipui lampang te pawh khan in rawn comment ula, in ngaihdan te pawh hriat a chak awm lawm le tawh. Awle, video leh kan inhmu leh theuh dawn ni aw.